atu kalau ni chuan nabi chuan adu to ka a en nuwa aruma kirle turin a kai thawa bolhlo ka pailain lo chhuak ang che ti in a kalsana chuti lain wi lo kalin win in wa thar lo en turin a lo kal ve che a om chuan win lo kolin ani te a lo kal thu chu a shela winin nabi bula a om ti a sha tir ni chuan ani te I chuan a phal don si lawa man hmu takin a room lam chu apana nabi lo chhonin chuan in tok man lo che che in sende zok hi a lo langa makti takin sendi chuan wi chu a en reng win chuan a ina alu tir tawat wata nabi po lo chho ve che in sende chuan a hmu to nu ang deuh nu lo kal thu chu a shela win chuan wi chu thla thla in zana mi khwal a nei don thu le ama hmu ve ngei turin a du thu win chu shilin akal yama wi chu cherchai muturin avakala klapakal turin asom ngal sirin ang chi a manager mel cha unaw nu omalom ti in cherchai chu thiam tak hian a thlema sirin unaw nu ati ta ka chuan cherchai benga ver zar mai nabi lo langin pichet coffee tura pe a pichet ril ruwa winin nabi adu thu vela soi khangai toiletin nabi bula chuan du anei le nei lo chu azot ta ringota nabi chuan anei lo thu chu alo shil bok pichetin abana wan chunga ka fanu ang chei ni a ati vele velo lutin an pahni chuan mi thip mel deuh hian lo ena nabi bula omve turin ati ngal pichet bula chuan nabi hi kalo holok tiang mi khwal ka nei dona sirin manager ni lai khan club hi alo tlona sa theilu tuka ti in ve chuan a soya nabi beng po alo veraniang cherchai chu mu ve nge tum boka fini bula cherchai mi khwal don thu chu awashil chuan fini chuan alokal je alom sirin hi adu theilu tuka adu zong engkim ati sak chungpon cherchai chu a hlo ting thei chong si lawa a beidong du ngai hleinem ma se sirin bo nuwa voi khat po alo lang le to lo ti in nabi chu alo shil ve mol mola cherchai lo thleng ve ngalin ve chuan win te chu alo me sha tir nuwa cherchai in nabi a hmu chia chu a mit reng ala son theilo ve chuan kan manager thar nabi ti in lawin me sha tir boka I unaw nu chu me che sweet lamania nang chu me che kol sexy le chimom lamin yang mo ti in lo bia a we chuan ti fu in ti setin zan in chu ikuta ka da anya alo ti lai te chuan alo en renga we chuan ti fu in ti setin pichet office lama chuan akal sana wain te chu awakenga pichet mu lai te chuan alu te chu ti haider velin tluk tum ni om tak hian om der vela kan company kan buaya kamuhman lova heta hian ka ha chol theyangem ti in we chuan lo ti anwa pichet chuan zuk thla thlave ngalin win lo langin nabi le cherchai chu angai to lo theilo aril ru lo har ve hle ti chu a shat lo theilo juju lo langin pherfai ne nanin bia a juju chuan athil thon kha we hne na a hmu tu empty alo zota pherfai chuan mamo inei hun chwa min lo be mai ro ti in call chu akat mak farpai hian a ma to ro sur vak vak la ya wi leilo lai khwar chu awa hmu a chuta chuan sirin hi alo om ve bok sirin chuan keile ka fa hi min kal ti ro tuma kan shil lawang ti in alo ngen lom loma we chuan ngatan ma ngai lawin a leilai na a chuan a the thla thua ya mi thi toin engma an soi thei don lo ti in sirin chu a swa durken lai chuan a votlu pop mai chu chu farpai chuan alo hmu veka juju video clip lo thon po chu midang ati natle a hlawa wanga lo thon du lo chu alo ni a juju lo langin a customer turin alo thu sana wangin alung oi lo hle a win lo kalin awa betlon tangal hwam hwam mai fini lo kal vele chuan juju bula customer inei lo wanga ni kha ite kwal sek ti in juju alo ti ve hlak juju la in kei chu ko khirwanga lom midang angin manager ni awanga customer te belo cherchai poisanga awanga tlon hwam hwam angkha ka ni ve hleinem ti in nabi soi chan ti sha takin soya win chuana en renga ama akal mo ti in thinrim mel zet hiana zot juju la in a thinrim ti zol turin midang chu anar mak maka
chercha in alo request vele akal le dwai thau si ti in win lam hoin nabi hi ishamanga yani hi ati zui sak bok win chuan ka ti tur ka sha ti in akal san win chuan nabi ama cha om chu du lawin pepe hi akawa pepe lu tum chu ju bok hian lo dan le atuma fini chuan lo dang keima na lom ti in pepe chu lu turin ati maka ju lu ve phe tum chu akuta khar chil mak fini chuan winin nang akaw lo che kalbo ro ti in lo san ta dai nabi le cherchai lo langin thiam takin nabi chuan i korban hi nomi ti deunan ka thlepange ti in cherchai chuan lo kwa zui ngal bok cherchai chuan ka korban chu chama se ka korkel zok hian min ti shom i phel thengem ti in nabi chu a shela a mai po anim nai to hle nabi chuan korkel pakhat hi a to kang ti in thil dang chu ati sana cherchai in i u mi ta moi thu ka shil chin ma sei u ai chuan i mi chu alo moi hle zo ka ni hi ati chuan nabi chuan sirin chungchang zo chan chu adua ani chuan i korkila phelve thawem ni ti in a zo ta chercha in mi pa ka ni a kanom dan soi ve ka moi lawe ati chuan nabi chuan korkil pakhat phel chu atok lawa ni mo adang ka phel bel do nem ni ati chuan chercha chuan lo fo mai hi atuma nabi thau thu chu po chu in amal chunga a chutira tuna chuan nuam ka ti ta che e ti in nabi taksa chu a en kwal dun duna nabi chuan rem changa la in thiam taka thlem kwalin ani chuan srin chung changa ka sha du zong zong mi shil vek ro ti in a thlema nabi in engkim thaphuwa ma unang nu chung chang zo chwa atu wangin chercha in fo atum chuan in seru chewin alo do topa chuti lai tak chuan wein alo lang fini le pepe in anlo zui lut ngal win chuan kani te mi khwal poi mo takini a chuwang chuan thata ka en kol tur che in min cha a pepe hi kalo me sha ti rang che zan in ta na ni hian a boy puyang che ati chuan cherchai chu lo nu in kama mo lowe nabi hi katan chuan atok ti pa in akuta hanwan chu win chuan nabi bana apot let ve a mi sha thiam ro zan in chuan a man lo pona son boina oma kan manager hi man mo thlak takin kan ma mo ani ti in a shwai chhuak le ta da ya nabi chuan keima in kakal thei ti in kalmoya tuma winin khongi kalitum in swal boy an omlo ati chuan nabi chuan thil omza sha thiamin dot me shilani mo engei du a ti in a zot win chuan nangma nge in customer tu ma ka boy pui lawang iti ni lom ni enge cherchai kher iti miss we in ti tura min shilwanga lom ti in lu san mai tuma win chuan alo putalop mai VIP room da in win chuan i du tokin auro mi an lo kalanga eng ang che a protective nge kani shero se tu man an nai ngam to lo nan che ti in a shila nabi chuan makti takin en ring ringot win chuan sofa chutirin azot le a engwangin nge cherchai boy pui i rem ti ati chuan nabi chu tlan chhiat le atuma winin lo man manin amal chunga chuan a chutir pa a mi pamal chunga chuti chak boka tikhan han enjoy ta che ati chuan nabi chuan du e imal chunga nilo alo ti ve sak mi hausa le rin tak nun nuamin pe thei tur kamamo abik takin kum upalam kadu alo ti lui ve saka win thim rim chuan ani si chuan kapa bula kan nom na in an thu kha ishilem kalaka feelings in ei si lo chuan tinge eng mai soi lo achan chu a feelings ka ngai to alom real ro ha siam ka do lawa chu wang chuan eng ma ka soi lo ila ka feelings ka nei anga ila sha ni chuan tuna te hian ka kal son da yang ka tan eng mai ni lo inu na changa min pai chhoi tu mani mo ti in win chuan lo zo ta nabi chuan pai chwa che ka ma mo lo kanuna hiani om ngai reng reng lo ti in win nem suna chwa chu atuma ma se win chuan lo man le manin kabula hun rei lo te man po chu sheomi ti viawa mi a hei wanga mi khang mi pa ho bula kal lei du an en dan che te kha i du ami an du an ti tir che te kha i du da na mi win ni lo ti a nabi chuan a du thu a shil chuan win chuan ti ngai na a shelo hle rel ru na takin cherchai bula kalitumani chuan ka kaltir chuang lawang che alo ti a ma se nabi chuan a kaltir lawani chuan we ne na anom na ain an thu shila alo wawa
win chuan engwanga hrial du lo nge ka ni I hre lo mi ti in zawt I hlata ka om chan ang bok hi ati chuan winin fo mai han tuma nabi in lo du lowin kan om dun thei lo ka nge na che min kal san ro ti in chwa sana winin va le atum chuan phi che ta lo langa nabi bula cherchai bula kal to lawa thil dangai to turin a shela nabi in nyala tum po chuan a thu a so son du chuang lo nabi chuan an pahni chuan a kal san win chuan apa hne na mi an lawa iwa nei hle mai ni lo se chu mi in a hnuaya na thoklaka protective takin a che anti don che si a pi che chuan ruma changa nabi inu chwa lai kha I protective ti na ani lovem ni ati chuan win chuan dikna ka nei alo ti ve mak phi che tin I du thui soya ma se ani chuan chu tiangin engma atilang ve lo innun hlui chu thei ngil ro tuna chuan nabi hian a du lo che kalsan ro ati chuan win thin rim chuan min chu puyami alo ti a thin rim ti zwal turin apa chuan ka mei chia ka veng him mai ani midang chan le ka du to lo ti in win chu a kalsan we lo lang le in ph painting alo en zan in hian kauta che ila min ngai ul sam viawa ngem te lo ti in ama alo in biak lai tak chuan sirin phone na call sak chu alo ri nabi message alo ni a we chuan sirin anga message thonin a that thu le ngai to lo turin a shil le a ph call dong le in a phur lu tuk na lama sirin phone chu a rita hlau mai ph chuan we na om lo zota we chuan adam thatu empty in a zot bok we chuan rem changa la in phone chu chhuata atla thlap pa abula frame chu thlak bokin lu haya tu ang dewin a oma ka that deu huna doctor ka pan mayang ti in nat mel deu hian ph chu a shil ph chuan lo chelo turin a shila we in lam chu apan ngal we chuan ph de lo thleng ti chu a mu a step chu enin thil ngai to chuak ni om takin anui suk ph tin lo pan chuan kalo mok don cheya ti in we chuan lo ti dam dia ya step a chuan we chuan atum ange hin ake ti swalin ph chu alo wan chera chuan chuti rin adam doi omna azot we chuan aruma thu a shil nuwa ph chuan dom doi lak tum chuan in sung lam chu apan chawa le lama nabi ngai ngam lo chuan sirin chu avakola silena lawin da lo hlawin ph chuan phone rik na chu azong phone chu mu in sirin phone ani ti chu a shengal kola lak vele chong shelawin sirin phone chu a thi mak mai nabi in akon nun le thina atlang thei to si lo tungi mi pa okha tu bula ngei oma ti in lawin zot mol mola le lama ph chuan sirin phone we ina alo om ngot chu makati hle bok room chu tap kwal vakin bang phe na we in athla ka tar te chu a mu chwa ka we ngai chalo chu ph song in room lam chu apana ma se ph chuan kol mang ang dewin alo om man hlau ph chuan engma shelo angin alo om maka nabi chuan ph chu a kol zui ve ngal bok we chuan chutia engma soi lawa ph tin akal san ti a sha chuan alung oi lo hle ti alanga winin nabi thlaka en lai hian nabi le ph lawin hmuak lai chu a hmu fu le ta a sirin bo chung changa hian we hi lawin ro ta se ti in ph chu a in bemol mol ma se nabi bula engma la soi du chuang law win chuan nabi kong khar bula alu tangem lut lawangem ti ya alo boi ve hle la yin nabi chuan ph bula sirin phone me pa in alo chan tho chu a shela engma shelo nabi chuan khapa khan engma soilo turin awangon yang alo ti ringot ph tin nabi mang ang chu a thei ang to ka lo hne min akwa a thin rim zeta tuk vere tanga lo en tu win chu nabi chuan awa mu ve ringa ph chu bathroom a man tir hlanin win chu awa mu win chu a thin rim ani ti a mela chuan alang hle a engi heta kapa lo ti in zot ngal nabi na shil du tak lawa chuan zo tumin lu chu atum zui ngala nabi lo dangin win chuan kanom na in ang ti sha tir I hlawem ni alo ti a nabi la chuan I shilani chuan we hne na ka soi ve ngalang kabulai omrei thengim kan endon ya ati ve ngata ka chuan win chu in pe in I fing hle mai hei wang hi ani hi kapa pun lo du don che ti in a lu sana ph po a ho ve zui ngal
a ho cha tia a doorbell chu alo ri ve nga la a en chuan pongpop roi zeta kong kabula thu hi a mu nabi chu chibai du tak ti pa in awakwa le thwa ka police in muang ti ka hlawa heta kalo rak don ti in nabi nin anin zui lut an chetla chu win hian kongka changalo en thlave reng to a pongpop chu alwak ta bor bor mai kabel pa poi ni lo hi engi ka boy pui ring che hi ingaya ti in alo phun khuma pongpop chuan ko pui nei lo wanga lom ka lo kal bel pa nei bula ka kalten boina ka to ka nga sin ti in lo chang ve le thung pongpop tan to we la turin avakala pongpop roi tu po chhuata alo thu nok mai doorbell lo ri a tu dang ni lo win lo langa mi pasang sang iswai lut ka mu I hlau wang hian ani mo I room pi a ka ompo hi I lo du lo a ti lu ta I ngai du dan dan in ngai ro mi khwal boy pui tur ka nei ti in ne bi chona lu sana win la la lung oi law klapa customer te I ti lo ma I honga ka pa ni le a chuan tu na mi padang le mo I chaw ve lo em ni a ti a min mangai khai engtin nge ka pai than thei a ti zom zat an thom sha in pongpop po aron thawa nabi in mi pano panglam a in upalam ka du nang anga no pangchia ka du lo ti na ni chu a ti cha win chuan va fop pongpop chuan lo mu ve reng bok nabi chuan khate ti wang kha mi pano panglam an tha jok ka ti be se mi lo ho lo la ma se ram pon om ve si engma thiami nei lo mi inzir chwa I nei mya nangi a ti te chuan pongpop chu alo khi ve tho ringota winin nabi in hum ru cheu a mu chuan ka case kha a special lawani chuan tinge thinrim anga I kut te I hum ru vak ani lo chuan I thin nu khurwang zo kinami nangma chunga I thinrim zok ti in a pan hnai sau nabi in alo beng sok mai win chuan hetia ti hi I duani lom ni enge ka chunga I ti ve theilo han soi te ti in thinrim takina zota nabi ero chuan ka hwa che alo ti ta pong pong mai win chuan shethiam lo hle in min huana tur thil ti kana yam ni ke hian lom ho tur che I u in kanu in tha pha du hial khopin siama ti in achang le ta ka u naw nu tin tu fa pai ni wangin ka hwa che khamini chang khan I laka engin nam noi na ma ka nei to lawang ti in ka intiam thil chlo ti turin min no luisu ti in nam chuak nga zat ruma phein nabi chu ama in a chap ta char char chutyang bokin win po atu ka chuan pongpop le fendi ti lai lo langin azana thil thleng vel chu alo shela fendi in a ring si lo I du le nabi zo to chiang takin an moi ain lokalom ati lain nabi chuan alo khoi thuta an ding rangkher mai fendi chuan kanin bia ka ngai alo ti ngal pongpop le fendi chuan nabi chu zo chhuangei tumin an huala amma athil theng ani to ati te chuan pongpop chuan dot atop ti ka ring theilo reng reng chuti ni lo se ni zan te khan ti khan akis lawang che alo ti tat mai si nabi kaltum chu pongpop chuan kan ngai to che lom thudik soi ro ti in akal chu alo phaltlat law nabi in kalson ro ati pon alu alo thinga akapa apet sakwaka akal san dai zui natware ti lo chuan sandi chuan ala mangai ringem ti in lo zot ve sham ka shelo ma se kawin kha chuan ala mangai ti chel takin ka shia ti in lo chang sandi in engtin ngai sha ti ya lo zo le chuan mi kan mangai to chuan ti in sandi lam hoin asyai kewa engtin nge tu na te mi ila chai thei ti in akal san dai pongpop chuan ka mangai tak tak che lom nang pa til nu a ti zui zat nabi lo langin phi chet ne na in muturin ro man na an lo siama win lo lang le in nabi ka ra chuan lut ve ringotin ka pai mudon thawni lom ni ka lokal ve don a ti tlat nabi in chuak ro ti vak vak ma se win chuan khatia iron ti chuan ka ku ang che a ti le ta ka chuan nabi chuan du than tur nei lawin a phur ve ta rimot mai inan va thlen chuan jong hian lo muak nabi bula office lu chho turin ati a ma se win chuan abana chelin kabula living room a imu ang ti in a shwai lu da ya we lo lang ve nga la
in lama erong bol sa apa lo ken thu a shila an pali chuan in mukhomin living room a chuan an thu a nabi chuan mi khwala nei wangin klapa abyak mai tur thu shilin thosna tuma mase fi che chuan milo zui ro ti in bia kan tum mase win chuan heta soi mai ula thuru ko omem ni alo ti we chuan in la fel satin thil poimo soi dun turan nei an yang alo ti saka nabi le fi che chuan an ma a phone na mi palo chong kha soi le in fi che chuan hadam la min ring ro ati tlat wangin soi the nei lo win chu an thil soi sha cha kin alo om ve renga room alu tur chia nabi lo chhuak zui ngal nen heta engei ti in nabi in lo zota kapa inania ka du du ka tiang alo ti sam eta chuti la in chair chai hian alo kol win chuan a phone chu sak makin a off sak maka ba chu ma a shwai phei ngal dor bok winin I awani chuan ka hmui hian aron ti phui don ania alo ti a ilo lar viawani mo mi pai bezawa adangin an lo kol le nga chi ania ati boka nabi in a number chu a pe kanilo ti eng angma se win chuan angai poimo lo I pe khera ngai lo an bula vakal la aron bo zui huam huamang che nomi ti yami hetia mi sang sang fiam kwal hi ati zuya we chuan kong khar chu alo kik nabi in rem changa la in min kal ti lo chuan ka awanga engkim ka shil vek donania ti in alo wawa kaltir tur khop che in kamol lo ti pa in win chuan akis zui ta ngal